จันจินทราลูกเจียกบุงสมนิประคัดนะไม่ท้ายเรทัยทอลมตินอดักโชกะมีเฮาซาเตนทอลมบัวมาอันทอลมทลักลายมัวตินไม่ท้ายเรทัยเตตัวมดาร์ตังกะเดเรปนิรุนทลักอมุบกะติจวนตีตักเจตินกะชิลาเจวเฮงซงซงอาเฮียนเฮไม่ท้ายเรทัยเตเฮียนอัทลักตำจกแห่งซงอาเฮียนอันในเลียมมีทอลมอันทลักกันนี่แห่งซงเฮียนอันในเลียมมีทอลมอันทลักกันนี่อันนี้เอโรจวนอดุไลตักไอตุนนุนนตุระอันนี้ชุนเตอัทลักเวกอันนี้อธิยาเต็มปุลเชียตูสวยโลกนะยินตูเตนมปะเทียนเบียกอินทูลุงชะตักเลทิลเปกโคมาอันใจมอยเจจูอันสวยลายินอันนี้จวนแห่งอินทิลมูฮีติจิมลวลุงอินเตียงเรงเฮตาอาอมลวังจุเตียงนี้จูอลัดเฮงังอธิยาอาสันนเลติดูดานะตินันนี้จวนเนนะจิรติรตูจุงจูเองติกาเงลาวมังเลจุงจูอลาวเทนโดนหุนะชินเชียนะเองอมังตีนันโจตาตินันนี้จวนนันตีเดรลาวนานเจวฟิมคุรูมีตำตักคริสตาจุกันีอาหุนัดเทงโดนตายตีนเกมามิงชาลินอันลาวกลังจูมีเดจูจุยสูยินอินดาวทูเลบวยทูอินเชียทุนินลาวสวงเจวจุงจูอัดเทงมาสตูเรงอันนี้ตบนายโรจูเทงฮาริลวังอธิยาตินันเนนะนำช่างเลนำช่างอันอินดวังรำช่างเลรำช่างอันอินดวังเลียนนัสตะกินงิงงมุนช่างช่างตรามเตตลาชีเตอเลงบุกังชีเตอเลงบุกังวานจังอินทิลลาวมเตเลชินเชียนนัสตักเตอลาวมังนิมาเซลาจุงทิลซงเคลนมาจวนอันมันหนังเจวะอินคมนาอินะเลตานอินะช่วยอันที่ดูดังเจ้าเกี่ยมามิงวางินลัลเตเลเฮาตูเตมาอันช่วยยังเจ้าอินที่อัมจันนะอัลนิเลยยังสุดที่จวนฐานนัตูร์ไงตัวโลกเราตูรินอินริลรัวอินติงเฮดรูอินเมลมาซงอินอันดาวดัลอันเนียลไทยเรานัตูร์กะเลฟินนับกะเปดอนสีเจ้าtin in nu le in pa te in unau te in lai chin te in thian te poin an man ti rang cheu a then an ti hlum ti rang cheu keima minga wangin mi zong huat in niang nima sela in samjai khat po aboral lawang in thelin in nun in chan himang Jerusalem chiat tur thu nima sela sipai hoten Jerusalem kho an hualin mu huna aboral don ti hriang cheu chuti huna chuan judai rama omte chu tlanga te tlan bo ro se achunga omte chuan chhuasan ro se rama omte chu achunga lu su se chungni chu phubalak ni ani ye thu anziak zong alo thlen theina turin chungni ya chuan rai te le naw no pomte chunga pikang khovela hian she omna na sataka thlen dona wangle he chi te chunga hian thinurna a thlen dona wangin tin khandaya an thianga namtin hena sala hruain nanomang tin gentel te ni akin ma lo zong Jerusalem khuwa chu gentel te ra bein a omang mishing fa pa local tur thu tin niya te thla te arsia te chinchiana a omanga tuifin ria room le a phone awangin leya po namtin sheomna le manganna a thlengang thlabara wangle khovela thil lo thleng tur chu ngai tu awangin mi te an thidangang van thil ti theina te chu anging don sia chuti huna chuan mishing fa pa hi thil ti theina le ro puina na satak nen chhum jinga local an muang tin chung thil chu lo thlen tirin en chhoula dak chuak ro in tlan na tur chu anai ta ka wangin athia theipui kung atanga zir tur tin an hne na te khin thu asoya theipui kung le thing zong en ro achor novele chu in muwa ni pui alo thodon ti manin in shathin chu tiang bokin nangni point chung chu alo thleng in mu hun chuan pathian ram alo hnai to ti hriang cheu ti tak mewin ka hrila cheu thil zong a thlen kim ma lo zong tun lai chuan te hi an ral lawang leile van ralanga ka thuero chu aral lawang in ring reng atul amairo chu film khur ro chu ti lo chuan ei por lu tuk nen zurui nen dam chung kho sak ngai to nen in ril ru akhat lu tuk lawanga chu mini chuan thang ok angin thok le khatan in chunga alo thleng phutang chu tiang tak chuan lei chung zonga omte chunga chuan a thleng theu don ani
chu de chuan chung thil lo thleng tur zong zong chu pumpel tlaka le mishing fa pama ding tlaka ruat in ni theina turin englai point tong trai chungin ngai ven ro atia tin ni tin pathian bek in azir tir thina zantin achuaka olive tlang antia chuan a riak thina tin zinga athu ngai thaturin mi zong zong pathian bek in a hnena an local thin bung somni le panina iswan phiar tin changdoi dim tel lo kut kalhen kut anti chu anai ta tin pui thiam lal le le khaziak tu de chuan ati hlumna zia an zonga van tlang an hlau sia juda ni suwa man tir remti tin som le pani te zinga tel juda iskariota antia chunga chuan setana chunga chuan setana aluta ti chuan ani chu avakala an hnena aman tir theina tur zia pui thiam lal tele au tu te chu avarona tin an ni chu an lom hlea a hnena tangkape kan tiam ta tin ani chuan rem tia mi pui om lo hlana man tir na rem chang azong ta kalhen ku choi turin iswakal tin changdoi dim tel lo ni kalhen kut beram no talna tur ni chu alo thleng ta ti chuan isuan peterele zo hana chu kallen kut cho kan ei turin minwa bua sai sakro ti na tira tin nan ni chuan hnena khoya nge wa bua sai ila idu antia tin ani chuan an hnena ngai teu khopuya in luin mipa bela tuipuin ato kang chewa aluna ina zuilu tang cheu tin in nei tu pa hnena chuan zirtir tuin ka zirtir te honen kalhen ku cho kan eina tur mi khwal pindan chu khoya nge atia che tiang cheu ti chuan ani chuan pindan chung nung zau tak bungrom sa a en ti rang cheu chuda chuan bua sayang cheu athia tin an kalta an hnena asoyang takin an hmuwa tin kalhen ku cho chu an bua saita lalpa zanria tin a eya lo hun chuan ani chuan cho akila tirko te chuan an gil pui ve a tin an hnena ka thil tuar main he kalhen ku cho hi ei pui cheu ka du em ani ka hrila cheu he hi pathian rama atak tak ani hma lo zong ka eile to don lawani atia tin nawala lom thuwa soizoin hei hilaula in semro ka hrila cheu tuna china pathian ram alo thlen hma lo zong grep ruira tu hi ka in le to don lawani atia tin changala lom thuwa soizoin a phela an hnena apea hi ka taksa in aya pek tur chu ani mi hriat reng nan hei hi ti thin ro atia tin zanre zoin chu tiang bokin no chu ala he no hi ka thi sena thuthlung thar chu ani in aya chuak tur chu nima sela ngai teu mi man tir tu tura kut chu ka hnena dokan chunga a omsia mi hring fa pa hi an ruat angin akal don ani nima sela aman tir tu tur mi hring chung chu apike atia tin annin kanjinga chu tiang thil ti tur chu tunge ni angle tin nanin zota tunge ro puiber tin an zinga tu ber nge ro puibera arwat ti thuwa in hnialna alo chuaka tin ani chuan an hnena gentel holal te chu an chunga an lal thina an chunga thunei tu te chu nu le pa an ti thin nima sela nangni zong chu tiang in nilawang in zinga ro puiber chu naw jok angin omsela lal ber chu rongbol tu wangin omjok ro se tunge ro puizok chokil tu nge rongbol tu chokil tu ani lovem ni nima sela ke zong in zinga rongbol tu wangin kaum hi themna ka to chung zong nangni mi om pui tu in nia ti chuan karama ka do kana in neya in bar theina turin kapain rammi ruat sak angin ram karwa sak chewani ti chuan Israel nam som le nam ni ro rel sakin lal thut pha ilna thuwang peterani swa phat tu shilongna simon ngai te setanan bu theyanga a thlei theina tur chewin nangni ho hi adil chewasin nima sela irin na bolo nan ka tong trai sak che ani I hoi kir le huna nangin iunaw de ting hetang che atia tinani chuan hnena lalpa inhena chuan tanina le thina po kalve ka huwa masin atia tinani chuan peter ka sila che voithum mi phatma lo zong voina hian ara kwang lowang atia tangkai ipte le khandai tin nan hnena tangkai lova ipte lova phekhok lova ka tir chhuwa cheu khan thil reng in tla chamem atia tin nan ni chuan chamlo an tia tin nani chuan an hnena
tu na ero chuan tu po tangkai ip nei chuan keng ro se ip te nen tu po khan dai nei lo chuan a puan hral sela lei ro se ka hrila cheu ani chu miswal zinga an chiar telta ti ziak kha ka chunga alo thleng tur ani ka chung chang thu te kha a thleng zo don ta e atia tin an ni chuan lalpa ente hei khan dai pahni awm antia ani chuan an hena atoke atia olive langa iswa tong trai tin ani chu chuaka adan pa ngain olive langa chuan akalta zirtir te poidan zuya tin ahmun chu awathlen chuan an hena thlemna in lu lo nan tong trai ro atia tin lungden phak china emo awakal sangta tin a thingthia atong traya kapa remedy chuan he no hi kan he na ta la son ro ni ma sela ke ya thu ni lovin nangma thu ni jok ro se atia tin wana tongin van tir ko pakhat ati har turin anena aronin lara tin a thlaphang ema thahnem ngai le zwalin atong traya a thlan chu thi far lian tak angin leya afara tin atong trai zwa athoin zirtir te hena chuan a lo kala an lung ngai awanga an lo muhil amhuwa tin an hena enga tinge in muthil khlemna in lu lo nan thawula tong trai ro atia isuan man tin la soilai mekin ngai te mi puian lo kala somle panhi te zinga tel juda anti chuan an ma shwaya ron shwaya tin fo tumin iswa aron pana nima sela iswa chuan a hena juda mishing fapa hi fo pin i man tir don emni atia tin na vela mi te chuan thil lo thleng tur chuan hriatin lalpa khan dain kan sa tangem antia tin an zinga tuin emo puithiam lal ber boy chu asata abeng dinglam asa thlak saka iswai ro chuan atoke atia tin abeng chu adeka atidam ta tin ni suan an hena local puithiam lalte pathian biak in ho tu tele upa te hena chuan khandai te taltum te kengin suamang man turang rengin in lo chuak ani mo pathian biak ina in hena ni tin kaum lai te khan mi man tumin mi ban silwa ni ma sela tun hi in che thun ani e thim thunei na nen atia tin an mana an shwaya puithiam lal berina chuan an shwai luta veteran ni suwa phat tin veteran hla taka tongin azuya tin in hual chung kotlaya mei an chema an thukhoma petera chuan zinga awathu veya tin mei enga athutlain nula tuine mo hmuwa amel renga hemi po hi anena omkha ani hi atia ani ro chuan meichia ani chu ka shelove ti na pha tin nakin dewa midangin aron mulea nangpo anjinga mi ini hi atia better ero chuan bishing kanilove atia indar kar khatlai china chuan midangin hemi po hi anena omkha ani ngei mai galili ramami ani yelom ati tlata tin veteran mishingi thu soi chu ka shelove atia tin thole khatan atong lai tak chuan ar akwang tanghala tin lalpa chu a hoya petera chu a ena tin petera chuan lalpan voina hian ara khwan main voithum mi phatang anena ati thuka alo hre chuak le ta tin a chuaka atrap ta zoi zoya isua an nui zata an vua tin isua chu a chel tu ten nui za siam nan an manga an vua tin namit an tuama soiro tu nge vua che tin an zo thina tin thu dang tam tak poin a soi chiain an soi chiain an hawa sanhedrin ma isuan shuai tin khovar ve le van tlang upa ho puithiam lal te le khaziak tu de chu an ronin koma an ro relna chuan an shuaya krista ini ze chuan min shilro antia tinani chuan an hena shil cheu maila in oilawang zo cheu maila in chang lawang nima sela tuna china chuan mishing fapa hi pathian thil ti theina dinglama athutawang atia tinan zain nanghi pathian fapa chu ini emni le antia tinani chuan an hena ni e atia tin an ni chuan engshena dange kan ngai tawang keimani nge in ama ka chuak kan hreto alom antia bungsom ni le pathumna pilatama isua tin pungkhom ho zongjong chu an thowa isua chu pilata hena an shwaita tin hemi hian kan chi te ti kholowa kaisara hena chhia choya khapa krista lal a in ti kan hria e tin an hekta tin pilatan anena juda te lalini em ti na zota
tin ani chuan an hnena ni e atia achanga tin pilatan pui thiam lal te le mi pui te hnena chuan he mi chunga hian engma sual ka mulove atia nima sela anni chuan Galilee rama atana he mi mun thleng hian Judai ram khotina zirtirin mi zongjong achok nok thina ni tin an beile zwal sawa Heroda hnena Isu an hruai tin pilatan chu hriatin chu mi chu Galilee rama mi ani le ni lo azota ti chuan Heroda bialami ani ti hriat vele Heroda hnena atirta chunglai chuan ani po chu Jerusalem khuwa a boka tin Heroda ni suwa mu chuan alom ema achanchin a hriat awangin manata to mu adu hle renga athil makti enge motal mu po abeisaya tin thutam tak azota nima sela a eng ma chu achang silo tin pui thiamlal te le khaziak tu te chuan dingin nasa takin an hek chiama tin Heroda le sipai te chuan Isuan musita nuiza siam nan an manga tin puan ro pui taksin tirin pilata hnena atir leta tin chu mini tak chuan Heroda le pilata chu anin ngeita chu mi hma zong chuan anin tai thin ani thiturin Isuan ti tin pilatan pui thiamlal berho tu te mi zongjong te a kau khoma an hnena mi te ati kholo tin he mi hi ka hnena inron hruai kha ania tin ngai ro in ma ka chhuwa chala in hek na thuwa khan he mi chunga hian engma swal ka mulawani Heroda poin a mu heklo kan hnena aron tir le tamai ani hi ngai ro thina khop mewin engma atilove churi chuan ka velanga ka chhuwa mai don ani atia nima sela rual takin an awa he mi hi chu tiboralla baraba kha min chhuwa sak jok ro antia chumi chu khopuya helna eng emo awangle tuala tha awanga tanina tangani pilata ero chuan Isua chu chhuwa adua an hnena thuwa soilea nima sela an awa crossa keng bedro antia tin ani chuan avoi thumna an hnena enga mo he mi hian enge ati sualni thina khop meu achunga engma ka mulo chuti chuan ka velanga ka chhuwa mai don ani atia anni ero chuan ring takin crossa kheng bet turin an ngen lui shama tin an o chuan avau dai ta tin pilata chuan an ngen anga ti turin thu ati thluta helna le tual tha awanga tanina tang an dil kha achua Isua ero chu an du duwa tia apeta crossa Isua an khengbet tin an hruai bolain Simona Kurini khuami ramlamata local an mana Isua hnunglama puturin achunga cross chu an ngata tin minaran le meichia om chu ma trap mi puitam takin an zuya Isua ero chuan an lamma hoya Jerusalem fanu teu min trasu nangmani le infate tan trapro ngai teu ani lo la thengang chungni a chuan meiche chingte nau pai ngai lo na pumte nau hne ngai lo nute te chu wainga thole an la tiang chuti huna chuan mi ten tlang hne na te min del ro an la tianga mual hne na te min khuro an la tiang thing hring ma hetiang an ti chuan arowa chuan engti takin tiang mo atia tin anhena midang pahni misual ti hlum turin an hruai vea tin luru anti munchu an thlenin chuta chuan crossa an kheng beta misual tenen ading lama pakhat avei lama pakhat tin isuan kapa anni hi ngai damro anthil ti hi an shelawani hi atia tin asil fen te chu anin semin thum an vora tin van tlang ho chuan dingin an thlira tin ho tu te poin midang ma ati dam thina lom pathian than Krista ani takze chuan ama po intidamang miang tin an tiela tin sipai te poin ama chu nuiza siam nan an manga anhena an lokala zu thur an peya juda telal ini ze chuan intidamro an tia tin achung lama chuan hemi hi juda telal ani tin lekha om tin an miswal khai pakhat chuan Isua a hawa Krista chu ini lovem ni intidamla keni po mintidam tache atia nima sela pakhat chuan chan pain azil hawa pathian meu po ihlau na nge thumun rangin an hrem che hi keni zong hrem zia reng kan ni kan thil ti man chau mu kan ni hi hemi hi zongin engma ati swal silo atia tin Isu iram i thlen huna mi hrerengang che atia
tin ani chuan a hnena ti tak mevin ka sila che voina hian ka hnena paradisa iam veang atia iswa thita tin chofa khun lai lo nia chumi achin bilhiang mun hun thlengin khovel alo thim taveka ni eng are ta tin pathian biakin puan zar chu alaya alo thler ta tin iswa o ring takin iswa o ring takin awa kapa ikuda ka tharau ka koltire atia tin chu ati zoin a tharau a thlata tin sipai za ho tu chuan thilom zia chu muin hemi hi ma theilovin mi fel takani phot mai tin pathian a fakta tin chu ennom chu thlir tura mi puiron in khom zong te chuan thilom zia te chuan muin an om te chu min an hole ta tin a mel hriat te zong le meichia galili ramatanga ronzui tu te chu chung thil chu thirin hlataka an dinga iswa phum thu tin ngai te mi pakhat a hming Josepha rorel tu mi thatak fel takaum an rorel le an thil ti pokha rem ti lo reng ani juda te khuwa ari mathaya mi ania pathian ram a be sei thina chumi chu pilata hnena akala iswa ruanga dila tin la tha puanzai sinin atuama thlan lungker kuak tuma la zal ngai lo na azala tin chumini chu inrin ni ania cholni ani leklek to sia tin meichia galili ramatanga anena local te khan anzui zela thlan le arwang zal zia chu an hmuwa tin an holea englo rim tuite le hriak rim tuite an siama bungsom ni pali tholena tin cholni chuan thupek angin an cholta nisari ni masabera ero chuan vartiana englo rim tui an siam te chu kengin thlana chuan an vakala tin thlana ta lungchu lumsonin an hmuwa tin an luta lali suarwang chu an hmusilo tin heti hi ania chunga wanga an mang an lai chuan ngai te mi pahni puan mi en khal theisin an kianga an loadinga tin an hlawa an hmaya lei an sik lain an ni chuan an hnena enga tinge mi thizinga minung inzon heta a om to love a thole ta galili rama a om laya in nena a thu soi khashele ro mi hring fapa hi mi swalte kutaman tirin a omanga cross an kheng betanga ni thum nia a thole turani tikha antia tin a thu chu an lo hrele ta thlana ta chu an holea somle pakhat te le midang zong te hnena chuan chung thil zong chu an hrila chung meichhe te chu magdalini marite joani te jacopanu marite an nia an hnena meichhe dang te poin tirko te hnena chuan chung thu chu an hril boka nimasela chung thu chu thu mai maya an ruata an oi saklawa nimasela petera chu athowa thlan lama chuan atlanta tin akuna abia puanzai sin omte chau chu a hmuwa ti chuan thilom zia chu makti takin an in lama a hota emau khopana kalte tin ngai te chumini tak chuan an zinga mi pahni chu khopakhat emau antia an kaldona chumi khuwa chu Jerusalem khuwa tongin fing somruk ania tin thil lo thleng zong chu an soidun zela tin hetiang hi ania soya anin hnialai chuan isuange in aron pana an hnena akal veta nimasela ama chuan hriat theilonan an mi chu ti vain na oma tin an hnena kalpa in soidun kha engthunge ni atia tin ngui takin an dingta tin a hming Cleopa zokin an hnena Jerusalem khuwa nangma chowin emni I chen tunlai thilom zia hi I hriat lo ni atia achanga tin ani chuan an hnena engthil mo atia tin an ni chuan an hnena Nazareth Isua pathian le mi zong mit muwa athuwa le athil tia zol nei ming thang tak chanchin thu puithiam lal te le kan ho tu ten tha thu pek turin an hruaya crossa an khen be zia thu te pokha keinin Israel te tlan tu tur kan kha ani kan be seite lulnen engpo ni sela chung thil thlenna chin chu voin nen ni thum mani to chung lo po chu kan pol te meichhia tu te emozinga athlana an vakala min ron timanganga arwang musilovin pathian van tirko te in lar kan hmuwa chumi te chuan anung le ti an soya
an ron tia tin kanom pui zinga tu te mo thlana chuan an kala meichhia te soi ang nge in an hmuwa ni ma sela ama chu an hmu si lova an tia tin ani chuan an hne na mia te u zol nei te thu soi zong zong oi kunga ngong te u Christian chung thil chu tuarin aro puina alu tur ani reng lovem ni athia tin mo sia le zol nei te zong zong lekha atana pathian lekha zong zonga ama chanchin zia ka piang chu an mani a hril fia zela tin an kalna tur khuwa chu an thleng don ta tin ani chu ladewa kaltu mangin a oma tin kain nan chela kan hne na om ta che khuwa tlai don ta ni po atlak don to hi an tia ti chuan an hne na om turin aluta tin heti hi ania an hne na chokila athutin changala malasoma aphela an hne na apea tin an mit alovara amel an lo hreta tin ani chu aral tamaya tin an ni chuan kalkunga min biak laia pathian lekha tu te min hril fia lai khan kan thinlunga har huai reng lom ni kha an tia tin chu milai tak chuan an thowa Jerusalem khuwa an kir lea somle pakhat te le an thian te om khom chu an hmuwa lalpa chu alo thole tak zetani simona hne na po in larta an lo tia tin an ni po in kalkonga thil lo thleng le chang a phela a mel an lo shet tak zia te chu an hril ve boka azir tir te hne na isu a in lar tin chung thu chu an soilain ama ngei chu an jinga alo dinga an hne na in chunga thlamuan na omro se atia ni ma sela ra phlak an ti em a an hlawa tharau hmuwa an in ruata tin ani chuan an hne na enga tinge in mangan enga nge in ril ruwa rin hlelna alawom ka kuttele ka ke pha te hi an ro hei ke ma nge kha kani hi min midek ula en ro mi hmuang hian tharawin ti sa le ru anei love atia tin chu a soizoin a kutte a ke pha te chu an hne na ayan tira tin an lom luat tu ka wanga an la oi lo chawa mak an ti chungin an hne na heta englo ei tur in neem atia tin sangharo sangkhat an peya tin nala an ma chuan ei ta tin an hne na heng hi ka thu khani mosia dana te zol nei le khabuwa te fakna hlabu te ka chanchin zia ka piang alo thlen tur zia in hne na ka omlaya ka hril thin cheu kha atia ti chuan pathian lekha thu hriat nan an thinlung ati fingta tin an hne na hetiangin zia ka ni Krista chuan hreom matuaranga ni thumnia mithi zinga ta thole anga ama mingin simna thu le sual ngai na thiam na thu Jerusalem khuatanin namtin hne na an hrilang tin chung thil zong zong chu a hretu in ni e tin ngai teu kapa thil tiam chu in chunga karon tir done ni ma sela chunglamata thil ti theina an thuam ma lo cheu zong khopuya hian omreng ro atia isu